chỉ bài vek ule vẫn sẽ lim làm pangin hey leave chuak kha atumani kanal du takhen mà sẽ chuak thelo community announcement group atangin chu ka han fiam kwal vel nia a lim lampang zongin ali left a han left chu mai dan kha fe box si lowa left hi telegram ate son leave ti khan an lama whatsapp a hian tongkam man te danga a chuak ve thei box si lowa avan poi thin tak em nitin participant tam tak member te zatel tel kha an chuak mup box sia ani la chu kanau du tak la chu a chuak thei si lo ni left chuak thei lo tur che a ka chel din tlat thei na chan che hi shia an tam lutuk lo inzir thiam nan community announcement group atang chuan leave lo tum chhozel te nawa nangpon uwa min ti tho boka hei uwa min tia ke pon nawa ka te ni ta hen hei ka zia to sa ni ka sen to kha hei ka sen to kha ni a zia to sa kha ni a chuan edit dana kha zia solo mem kan enanga hetia kan va sen vek to group a po ni se private a po khami kha edit dan khatlem kan zir zui ngal bokonga kan share nga hei hela hian ka azia sol ka mutani hei ka edit doni left chuak thailo tura ka chel din ti hi di ringotoni en kha ka lo mai pal ni mistake en kha ka tel le du ta ni hei ka thon fel vek to sia a hnoya hela hnoya hen din ti vel han zia chop le ai khanin edit mai dan ol sam kha lo om thar ta zela ti khanin hemi kapos alo he private apo ni se group apo ti khanin kapos lo thleng fel to he te in tik va pani in tik va to mu to ti na ni met wang a chuan he ta khan dot atung zong om kha chuanin edita hian ti khan din ti lai kha ka ziak so la ti khan kan zia to sa kha kan lo thon chua vek to po kha ni se a hran pa delete ti that level kha ngai lo ni he te hi adang te zia sol omem left chua chu han tum zel phote ngati nge I left chua thei ve tlat lo le o avan poi thin em ni tin participant member te azatel telin an left chuak rang box si a left chua thei lo left chuak thei lo tur chi a katsel din ti lai taka hen din en kan belanga chuan din tlat thei na chan che hi hriam tam lutuk lo in zir thiam nan community announcement group atang chuan in zir thiam nan community announcements group hi ta hen hi in zir thiam nan group hi lo mang tangkai la chuan in zom donen hei chẳng pai le le nga ti khan lo mang tangkai la left lo tum chhozel te nawa nang po uwa min ti thau boka ten a hlim lam pangania huat thua po la lo nga hei ten kan china ka edit khania ti khan he lai ti kan hunga edit ti hi om ta ni edited ti hi ati khani la sem that sung the ma se hi timing ne ni a tuna ka hemi hi siam thale du ta ang ni la ala thei thaw ma se hun kha darkar
dar kar ni te liam to chon edit thei mi lo ni o kha hun timing timer khami timing nei vek khania hei hi a rei to chon tuna ka thu zia hi tlai lama chon edit tum mo tila thei mi lo ti kha kan kha chuak thar le zel boka thiam tur chuan khoi tamanga ya thiam tur chon khoi tamangai rual khan hriat tuma khoi tamangai bokani o du to photela nakina a chhun zom na khami thuru kha helai khan hei a hlim om ang renga kan chele lok nga helai angai no matang hian helai han uwa heru matang hian tinge ka chhuat thei lo le ron te ni engtin nge iset dai le min thil ve te ron tia ngatinge ilif thei lo ngatinge ilif thei lo vo ni tin mi tam tak an left chuak zut reng se atong fia fak tumanga tong rang lu tuk hena fia lo du thena left chua han tum le chin te I left thei ngang lo chuan ka lo remove mai don chenia o ka hrenang lo en ro o hei sap tong thiam do chen helai mi hi aran ti hi kan sa thiam vek don awangin kan ti kan the ang english lai hi chu sap tong thiam english thiam deuh tan khan chen hi lai mi aran je hi an han chiaranga an sa thiam dona chong chen kan denga te khan english thil ti dan te hi min thil la ka du ani group atanga mi live thailo tur hian asiam thei amon le theng chuma le kanau du tak kan thil thato mai don che emon dile o nawa chen heta community announcement atanga left chuak lo tur hian english thiam ve lo te chu ka chel ding thlat thei alom kanau duat lai lal duom nga fiam tho hi no ver mai thena te thian te hanin fiam te a hello zok te a khoi tlem zok te nga han fiam kol te hian no ma adik na kha ka hril don tho ni hi chu o kan cher to a left chua chu han tum zel phot te ngatinge I left chua thei ve tlat lo le o avan poi thin tak em ni tin participant member te azatel telin an left chuak reng boxi a left chuak thei lo tur chi a ka chel din tlat thei na chan che hi hria an tam lu tuk lo injir thiam nan community announcement group hi lo mang tangkai la left lo tum chho zel te nawa nang pa uwa min ti thau boka van hlim omem ale nakina chu kan chun zom le dona hlim om dewin o du tok photang kalo me